Zopui misang PASALTHA CHAWNGVUNGA le lalnu DARNEIHPUII chenhni na Bung som pangana Ziaktu Ruata Bawihtlung Anthula kai chau chu hlimna lam thu ani boka achangin annui le ham chin ani bere reitok fang an soi ho mam nu chuan lalpa ngur thua ma chuan khaile kamwal kilte in thumin ron na po abeng war thak te boke tihian kan thu chu kan del kil don te ang naktip lama upalwaya hi kazol pa a changmai sela tin kanwal upa se ya ten tlangwal thachak le zam thadeu enge moza shwain sial bal lampan tamai sela lalwan linga painuam zong tur takin thupo zuk kam lak ta seng tin ka fapa te le an PASALTHA te po rammu ho thin an ni a ani po in alo hai hau lo bokang a thei sham chuan ngen takte in zuk ngen don nia ti in an thu chu abil ta a mwalkil te po in an lalpa thu chu a tha an ti tlang hle ani chung tur ni sen sarum rut po thlanglen ko la voi ni lai a herliam le hnu chuan choilunga changin wal upa se ya le an mwalkil luaya te an PASALTHA than ki mate le tlangwal panga te chuan an thuam fam kim nen sial bol lam chu panin an zopa ke chhia te chu an pen saw pok to a hetianga thahnem an tho chwa chan chu konglaka sapui le ral po tong thut thei an ni wanga ni tlaini tlatur po an sendul rui to a chuti lain an ni la ngopui cha tak noya chuan an lakal si a chulai ngopui chunga chuan sapui kutshruk na thar tak la atam bok nen upalwaya chuan ria buk swal nan a i drulo hle ani ma se hun chuan adai tabik ngang lo thei lo na chuan a ur thluta shima ma se choilung wal te chu sapui hnu le akuchuk na thar tak te chuan zamna a pe mel hau lo hlim takanui ham pa in atul ang chu an ti sok soka tarpilu han lai chwa mai tur an hmu tak lawa chuan than ki ma po in asilai nen vong tharil mu tur zong chuan an buk pia lam chu apan ta a kumlama lanaw viau ma se an PASALTHA berani awangin tu man an ngai to ashan lo ni chula pil lo ma se ngopui hnuai chu athim rui to a than ki ma po in zanria me tur zon pa in ngopui chwa lam chu apan ta zela chutia thom nei manglawa akal lai chuan a chhak loka chuan thingjang ro chu aron tliak risaka an hoi chho chuan perbon kar dewa sangal leinor tur chu a han muta a ngun taka amel reng lai chuan chu sangal chu ateple chup thin boka ma se ama hnung chon zonga ani awangin thom nei hau lo chuan a hel le sheta chuta apang chon zongin a theita in chung dung ai chuan ala hla dewang ti tur vela chawani to a than ki ma po ina silai chu a kaw rapa azak du'a takka tum chuan asiai tawang wanga ma se chu ti line sangal chuan an chaklama thom ron rivele sak chu sia in aron dak chhuaka abeng po tun ngal sha in chelo changlo chuan chaklam chu amel runa than ki ma po in asapel mek chu pel tudang an ve ani ti a hai hau lo a omna lam hoya thli aron thot phei chuan sapuirim chu a she theita a chuta asilai chu uluk zeta biranin a cheng chu a met perta ngopui khok rum khopin apuak kal ngal roya sangal basha khur lai mek po chu adin na hmuna chuan let topin a ke chuan lei chu a leng per thot boka than ki ma chuan asilai chu a so le thuaya sapui po in chu PASALTHA chuan a chet kalta ka chuan a bibo zui vele tamaya arimero alanam de rum tho apia mual liam atangin a thiante chuan an ron kuka than ki ma po in alo chhon thuaya tlangwal pali te chuan an ron pan ngal thuaya chuti lain than ki ma chuan a chhak phul bek lam chu melin vong thakung te chu an zonga awan ne siamin a chhak loka chuan a hunga han hmu hlawa van nei intiril rutak chunga pan chhovin an bel chianga a hnuaya chuan a kung tluto aril hlang chau chu a han hmule ta a man hmo lem lavin alata a chutia vong tharil thazet mai la a chuk le hnu chuan a thlang deuh loka a thian te po an ron rinak nak to a
than ki ma chuan a Chhiartu chu han kuk le pappa chuan asaka chu apan pheya asaka chu ngal chang sum ruk don lai chu alet reng maya ama po in aka ma po khan alian phian khan a hriat mai ba ka ngal chang nge ani ti la kha achianga ma se arin ai tak chuan alo lian chu ati ani tlangwal dang te po in an ron fin ta ka chuan an ri ve nga le lu mai an pasal tha berin chome tur ngal chang thau tak mai alo kap thlureng mai chu an lom thiam hle a ti chuan khomwang to lem lovin a zon na tur thing tuai an sat thwaya a thenin ramhruin ake an lo tron kop boka thanki ma ero a zon ve an phal hau lo thung thanki ma po in ti ngai na a sha tak lawa chuan an hnunga vong tharil chupu ina zui ve tangot mayani bu kan thlen chuan khwa po athim chu ani roi to mai valu pa se ale upalwaya te po an lo lom thiam kher mai upalwaya chuan kan pasal tha te nge khoi ilo han kalila sa himin bar reng mai zong ani hi zanin tlai po ban khamma chu kan bar le mayanyang chu anti a ti chuan changel na te la in an chan nga zunga valu pa se ale an mual ki lwai te chet ve chu an phal reng lo valu pa se chuan ani le chome chumtal chu kan lo vil ve ange ti in meite chu a chom ve sara upalwaya po an tlangwal te mongzang taka an che zak mai le an tlom ngai na te chuan atilom hle ani an buk twala chuan an sachum bang te chu an rep tlar dula a hnuaya mei chepin an urzui ngala a chunglama changel na in an chin boka a in ur thave khopang le khochunga chuan omse thutmuan ara khwang to nge yang ti vela ril chama wanga an pumari rai to nu chuan zanria pu an pe fel ve ta mei pui chu an chep eng hlu a asira chuan tlangwal ten changel na hlai po phuk mai te chu an han pha a chuta an chachum chu an han khor khuvunga alai chu chokwa in an chachum mui huk mai chu an han bun le noka atui po mau thein an lek far hlom boka sangal thau sa le chomui huang mai te chuan rilati tram zwal du hle ani chutiaril tram tlang taka an kil chhap nuwa po chuan tuman bar mai po an latum hau lo upalwaya chuan an zai ngai takin kan zanria chu avatui don te lul em ti pa inan bar vata valu pa se ya po in arima chang reng po ina tuidon ti alang renge ti pa chuan an bar vele ngala ma se tlangwal dang panga te chuan an pasal tha than ki ma bar ma chu an la bar du lo cheu mai than ki man chu a hriat vele ama in thiam lo tak chung chuan a bar ta thwaya ti chuan zanria chu tui ti takin an eita zonun zemoi tak chu choilung wal te thinlunga chuan sut bana thing seril phun ang tlatin a nget tlut maya aya upa te an za thiamin an zai an ngai em maya ni buk twala an sa urte po rol thar deuh te chuan mongzang takin an chom zak renga ngal changsa la chu a thau em mai bok den a thau far te chu a zit le zwai chin boka an chupai de rwal pa in an han ti lara upalwaya po in an zanre ai tluka ei hnemala nei meu lo thu te chu soin valu pa se ho chuan an soi mam hloma chuti line than ki ma ero chuan an sa urim chuan sapuya ko mai dona arin tlata wangin asilai uile te chu ati fai sawa chongkam tha in adai seng lo mayang ti po alau ru dewani ma na nilenga kongkalan ni boka mudzayan rel don ta a ma se saurna meivil angai reng wangin tlangwal te chuan meikan vil ma saberange anti sapa thanki ma chuan vil masak antum viau chungpo in an lo rem ti lo tak tlata chuan atang du tabik lawa bu chung lama chuan alut ve ta a sutia an mu po chu amu hil hau lo maya thil dang lam a omnge omlo chu angai tharan renga zanlai ani meu chuan tho chhuakin tlangwal pahnih meilo chombuai mek te chu zika vamu ve to ro u keman kalo vil ve to ange kamut chhuak po om to lo anti a zika de thian don chu lo tang viau ma se an pasal tha berin keman kan vil ve to ange ati tak tlata chuan an hnial tabik lawa mutzai rel ve turin buk chung lam chu an pan ve ta thanki ma chuan mei chu chom tha in atwa bel hlu a
ama ero mei en lo na laya asilai ne na thuran thung zan tir lama changa makati ruk em chu khatia saru le asa chen khat anbuk pia dewa avada po sapui hian arun khel rimya lo kha ani kha wang khan angai po achachia lo reng kha ani a ama nge inan sa ur chu vil adu pha tarenga zana lo re zela le shik tele zanlam sham chi te sham cha tele wabak thir cher kau tibak thom sha tur po omri lo chuti lain an ral loka chuan sakhi chu phok tu nei ang shimin tlan chiat pa ina huk thata mual liam lama chuan a huk liam ta thanki ma po in thom dang lam deuh chu angai tharan zela ma se eng thom te vak ma sheri lo muam ni da vel tura chuan asaru le emo ada na lama chuan thom risak sak chu asia a chu thom chu sapui thom ani ti po hai hau lo ma se chu thom nei tu chuan ei mai lovin an sa urna lam chu aron pan phei ta tlat mai ramlam pasal tha chuan voina kasa tur min chet khal khang lan ni ti ni om fashion hian an saning noida po chu a ei du hau lova an sa ur lai nge mai chu aron pan phei ta ani an sa ur na bullok thim china chuan dingin an re wangwanga muamda tur vela chuan sapui lian fe mai chu meipui en china chuan aron chuak tangul ngul mai thanki ma po ina lo en rana chuta sapui chuan an sarep lam chu amel ta vung mai chuti lain thanki ma chuan pasal tha I chan tur chu kan hle ve che khamo kha chu kan chan ve to turani kha aron ti thop sata chu tong chu a she thiam ve ni ngei turani sapui po phude zokin olo chhuana lam chu aron mel nga runa chuti line bu chunga muhil velo wal upa se po in pon lam bo ruak chu aron she chiang ve hle mai sapui chuan ameya ve ngula thanki ma be tum mel po ina langlo tinan sare po chu a khoi ngam chia lo po anyang ma se ramlam pasal tha chuan in sa seng san mai chu atum hau lo ama alo om othop sat mai la kha pasal tha ani ti ashiat vi awang khan achengam mai bik lo po aniange mepui en china chuan ui thut ta wunga thanki ma po athin lunga zamna chete ma a om hau lo ache ma sa jok ni du lo ve in chutia anin maton reng lai chuan sapui chu athim china apil lut ta zula thanki ma chuan are zui ve mai po aringani ma se chuti line ramlam pasal tha chuan alulul aron chhuale tatlat mai an buk vel chu kalhwalin thanki ma omna lam chu thim china aron pan pheya thom dim viau ma se pasal tha thanki ma chuan a she chiang hle angai dan po ani ta bik lova mepui en chin le lama in son san ta thawa athim china bok awa thule ta reya rial lo sapui chuan a hnar len vutin me eng china chuan aron chuak le ta a thanki ma chuan a thal thla mai chu a chak viau to na in upatin voi thum tal chu an hnar ngaye anti awangin ala in sum le shama chuta chiana chate te in omang khai nang churam lam pasal tha ini a idu du iman theyalom tinge hetianga min chai boy phone min kan san to khai dam dap si changde urat chuan antile a sapui po chuan a she thiam ni ngei turani athim lama apil lut vele tamaya ma se rei lova aron langle a ngengul mai chuan an saur chu apana thingthu te chu abeng perta a pasal tha ve chuan an do thei talawanyang chumi rualin thanki ma silai po aron puak al ve nga zoi boka sapui po in athil ti lai chu aban san chiang khop mai an thlang lam lia ma chuan alim thata puata buk chunga mi te po rang takin an ron tho chuak nga la walu pa se ya ero chuan thil omzia chu a she khiau mai upalwaya chuan thana eng thil nge ni le lau thon mel tak chuan an ti a thanki ma chuan eng ni la lave kan beng to ya alom mole kan sa hle te kha alung oi lawani te che kan yang chu kan sa urlai kher hi aron be se china voi thumut mai chatakin kalo nara alu lula chwata zel si a check campaign atong ta ni kha alo ti sam e ta upalwaya po inan pasal tha thanki ma chu huai senati in a chuang ru hle maya chuti line wal upa se ya chuan sashangin mishanga chaw chhuak ani chu imut san dayang u
aron thoknon to lovang ti in buk lama pana an pasal thatwai tir than ki machu aring tok hle ani ma se rol thar deuh te chuan than ki machu mu ve to turati in meipui vil chu an chu ve ta tata than ki mapo in eng em aron tho to lo aring bok nen a o ve ta a rol thar pathum te chuan silai nen meipui chu an vil ve ta ani atuk khwa awar meu chuan tlangwal te chuan tuk chuan po an lo pe diam to a tin atul ang po an lo ti fel diam to mai an sarep po an ur thaboka azang thato viawang tuk chuan po ma taka an kil ho thwaya an kalna turla ala hlat thama wangin chua har po an tum lovani ma se an sapui hliam kha an kalna turla ma khan aliam thave tat si a phim khure ro an ngai ve don ni inalange tuk chuan an bar fel nu chuan an sarep te chu aklomin kalan siam zui le ta a valu pa se le than ki mate chuan ma shwain phim khur tur chuan an inshil reng boka nakin tewa chuan sapui bo na nu chu an zuk mutalol maya athi te chu alo bonge mai maya an thom sha in alo in sa seng ti po an hai hau lovani an kalna tur lama hlir chuan akal ve zel le ngala chuitum lo ma ase alo theilo chu ani ta si an hmal ka thop om thin te po an shile zau thina phim khur takin an silai po an wan far hlom to ani than ki makhan zan lama khan sapui kha mei enga khan du to kina kap theya ma se thatakin alo nar le thina khatia za pa lo taka aron ched le ta ka khan athala tha ve chau kha ani tin sapui je vel kha akap ta ani a atumna tak kha fu bik chia lo ni po inalang leipui fingvel an zui le nu chuan sapui nu chu alo ki kiawa valu pa se ya chuan phim khur a hun ti asoi le a nu rul chuk dana chuan sapui chuan alo ve le ti a hai lovani sapui liam lovin kaltang mai chu an du thu sam berani a chutia kaltang tuma malaman han pan le nu chuan sapui chu huk tuarin an zinga rol thar pakhat chu aron bo ta a ani po ina silai chu alo met puak ve mana sapui po in a beizui le theibik lo ma se a om vel chu atin hamna awangin a thi ngal zoi zoya abana se na po aru tliak si lo chuan a pe ve thot boka choilung rol thar chuan na ti mel po apu hau lo khatia an sir lama tanga aron be thut khan alo kap ve ngal thuaya asa huat tak fu lo ma se a chel bik hau lo ngopui hnuai thelaya chuan bon piklai deuh pumtiat vela a oma ta chuan sapui chu tomin arum dur dura a kotop atang ve ta tak zet mai chutia an naute aron hliam le tak zela chuan than ki mangai dan ani talawa khoinge keman kan lu chwa te ang ti pa ina pan phe ngala midang te po an ron hwal ve ngal bokani than ki ma chuan bon piklai deuh zim te chu asilai cheng wan ran chung chuan an hel kwal thau thawa chuta alam hoya sapui lo bok phek run chu a muta a sapui po huk tuarin aron zuang dok zoka chumi rual vekin than ki ma silai po chu apuak ve ngal thuai poka sapui lial fe mai po chu ar thakhir vor ang tokin atla thum dop mai sapui thluak po sak khopa aka awang chuan salchang po nei lovina thezui ngala than ki man an ka thluk meu chuan sapui lu chu asilai ngul chuan a hol phareng to ani ti chuan sapui chu ti vak ngai na om hek lo le an chhol china sial bol lampan chuan an kal le ta ani zan khat ram hnuaya an jale nu atuk chhnu lama chuan sial bol khwa po chu an thleng ve ta hlol maya upalwai chuan ma shwain kho chung chu an lut ta zela chutia mi pariat lai mai an thuam fam kim ne na ron lut ta chu chen khat chuan rale mo an lo ti man hial renga ma se upalwai chuan nui sang chung chuan ral kan ni love choilung khwa te kan ni e ati tak zela chuan an ngai pu angam ve ta dewani khomi chen khat te chuan choilung khwa chu an lo she ve na meu mai chungti awang chuan khodang sial ang mai chuan an hoi hu hu hloma upase chuan lal in lam chu zot zelin sial bwal lal in chu an pan bing ngal zela
nakin dewa chuan lal in lian pui mai chu an thleng ta a lal van linga le amwal kil te po in aluka atangin an lo thlir ve thap boka upalwaya chuan luka lam chu pan chawin lal van linga te kianga chuan a handing ve a lalpa ke hi choilung upa luaya kani e kan lalpa thu kengin kan ron kalani an ti dap dapa Val upa seya po an siat chian em nu ani bok nen khwal pang thlen mai chuan an lo thleng hau lawani lalwan linga po chuan ani takmo choilung lam u naw te mo tlang sang ta chu in mu lo na po arei ta e val upa seya hovin in lo thokle ngala in thu po apoi mo don take in va in lo lut to u in tan hmuna zawe alo ti nem duaya anin zui lut ta upalwayan an kalchhante an soi chuan lalwan linga anui hwa ka fanu chuan sailo fapa thowa loma nei don le chu mai pia lama ani tluka tha an omdon ni e kalongai to avena sa chin re ngani ka fanu in nula tlang shan changta hi keima po in thiam lo na te ka nei rum fo chin renga ma se a pasal tha chonga le atlang wal te awang hian ka thla ero amwang viau thung an ti chara chuta upalwaya chuan an lalpa indar pui nei ngei an du zia te le amana engpo lo chhiar sela tol atum lo zia te chu asoi vele boka lalwan linga chuan nui hwa pa chuan ka unaw pa chuan shin shan dor tur ang maya min dor chule engpo ni sila zolpa le sasem tenen zan lama lokai le thuai ula acha ange kungi pa kan khwal tha te hi kamwal kil te ina han semla upalwaya ero ka ina omro se anti a ma se upalwaya chuan lal chung kwa in thuruk soituran meyarina wangin amwal kil te in lama in nga atum ve tlat thung ti chuan tlang awpa le kungi pa ho chuan anin zui chuak ta ani zanria bar khamin thimhlim bak cheleng vel te chu naupang ho le pathloi then khat te chuan maunen an vo fura chuti lai vekin choilung lalngur thua ma chuan chawngvunga chu en ranin ka fapa chhungpui nu loin ka khwa atanga indang tura ka ngai lai che hian heizo pui khwa I thut don ta chu ani a I unaw pa hi ron thla thlam hau lola chakpo ira le mo thlan ron an ni emo fan ai ho po ni ro se in ramwal chin in hum turani a unaw in ni ang hian in pui ton thin don nia hei keipo kan kumbi alo tam ve to bok nen zan khat bi chin tok theireng kani to hi chalmun le likzol khwa te laka hian kan ral muan lai ani a tin fur tuilen lai ani lo phei chuan chakpoi ra laka hian phim khurzual angai hle ani ti hi sherengang che an ti a chuta afapa thangura chumelin thante kashil photo chin che angin chu shenon vele lakadu ani anti dapa ti chuan ti sang te vorin chawngvunga nu pui nei lomna tur ase pachal ngei mai te ani don thu te chu soin an chung ko ho chu an rivele lu mai reilawa amwal kilte anron lu ve ta ka chuan ti shante lakai chawin chawngvunga te u naw po zolbuk lam an panta a sial boalal in chunga chuan zolpa wal upa thang sele sasem than ki mate upalwaya te chu an kim thap to a an thungai bok chu an khel le chanta lalwan dinga thu chuak po alom an ti ema upalwaya chuan lalpa I khongai na kan sang hi kan lom hle mai kan lal chung kwa te po in kan thu hon tur hi shat nuam po an ti ve hle angle engpo ni se kan thir dam ero ithu angin kan nut changa ni tam kan ron rial phal hau lawang ki van chung chuan an ti a lalpa van linga po chuan upalwaya thu zong a fing thin te ni naktuk lama chutia kir intum le ani chuan zan in chu I khon te ang u kan hun tonin aziranga zopui kholama ka unaw pa lal ngur chhuama ho po in kan intong vele ma na ti in tlang aw pa chu vela chu zu siak chhuak tur chuan an ti zui ngala ti chuan chu zan chu hlim takin an mangta zopui kho chunga po olen lai ani bok nen pasal tha te chu ram chhuakin hlado cham thom sha tur om fo renga
chumi kara a pasal tha chawngvunga hlado chamthawm hriat tur a awm ve talo chuan lalnu darpui khua chu ati har vong ani tlai ni tlatur sen phut chu alu ka tlang sang atangin a thlir dau dawa zothli fimin asama chem leng siaw siawa ni tlaturin a hmai vel a en pophek maite chu a moi zwal ngei mai chumi pia lama a zezoi rai maite ngai lak tina zwal tur shima amit meng moi takte nen chuan thlirnin har tak tur chu ani aril rungai tuana ero chu a om hlathunga choilung khwa chuan adi chawngvunga chu engtiarei nge a chamang ti te ngai to in a kho har po zwal hle a tin midang alung lai kwai tu te a han tonganga alo kir le to lo mayang ti te angai to a phei chuan aril ru ana in amit tui po anai hle a mase aril ru chuan chongzil ang bia thu kan tiam kha ti ina in hnema angai po angam ve dewani sial buala tangin upalwaya le anaute ho po an kir le to a an thu honin a zir boka an kepe na zang khain thlen hlan po an ngak lel hle ani kong laka zan riakin atuk tlai lama chuan an khwa po an thlen man anin ring to ani bung som pangana atop ta e